le tun tuma chuan taxi replacement dawna hriat tur pawimawh te karon ti lang dawna taxi four wheeler taxi le two wheeler taxi pawh a tih dan kal hmang a inang vek awm e Government of Mizoram State Transport Authority chuan chhuah order a ti chhuak a kan chhiar chhuak ange ninga thlasari sang hi somni Pathuma State Transport Authority meeting chuan Mizoram passenger phur chi lir theite permit dam hun chhung mun takin angai to a Ministry of Road Transport and Highway in lir thei dam hun chhung pa ngai tan kum som panga aman mek angin passenger phur chi lir thei te po registration ti ni atanga chiar in kum som panga zel adam to ang hemi nuwa chuan a permit athi to ang kum som panga chhung hian lir thei nei tu ming thlak le replacement po a motor nei tu du dan ati zel thei ani ang he order chua nu a passenger phur chi lir thei register thar zong a he dan hi man ngal tur ani a ama lir thei lo register to te chu a huam lawang atini eta ming khak le replacement po motor nei tu du dan ti zel thei an yang ti hi ninga thlasari sani samni pathum nu a registration ti te tan he dan hi man ngal tur ania ninga thlasari malama motor registration lo ti to voi khat lo replace to te tan khanin tun han a replace non le thei ta ni kha mi te tan han tun chance a tha em a motor replace kha ati le thei ani hamara chu khami replacement an ti atanga kum som panga chung kha an motor kha dam to dona kum som panga nuwa chuain an motor permit kha athimak to don tina ani chu khami replacement chung chang kha chu chiang le zualain hredu ni chuan office lama pakhan azo fe the reng ani tun tuma chuanin taxi replacement ti dan kal hmang ino hriat ve tan karon sei dawna engtiang har sa nge engtia boy pui tur nge te te kha karon sei dawn ani ama sabera chuan transport office vanpa holbul temple chakamia khanin replacement form ila chuakang a form man hi cheng som ani a ti chuan fill up tur lo amanga I fill up anga I document poimo zong I xerox vekanga ti chuan a form nen I thil telanga I the lut le ang ti chuanin car le local ro an tiang changa car le chuanin I motor nen I vakal to don ani ti chuan a car le chuan I document ngai ven tur chuan I motor nen an office noi lama I vakalanga an office noi khan motor kha da tur ania ti chuan I motor kha anon en dik don ani a chassis number te kha pencil trace kha an han tenga I motor kha dik nge em ti kha an en dikanga ti chuan I pass chuan a car le ron ngai ven ro an ti leng chenga replacement order chu alo chuak to don a car le lama I vakal le ngai don ti na ni chu replacement hi chuti me thil ol samani lawa alo bera thakhat tal nga ngei angai adan dik taka ti don chuanin her hriat tha nei lem lo chuanin green ai na rei du phiana man hua thil ti vut thei po ani lem lo ni chuwang chuanin do thei taka nga ve fan angai tiero chu kan hriat a thau me ti chuan replacement order la tur po chuan car ni hun chu I hmang taphot chuania car le chuan replacement order chu I vala don ta form pahnih inang che an pe chuang changa pakhat zawk kha motor thar leina the lut tur ani chuan pakhat zawk kha the lut tur ani khita chalchang transport office a khanin khami kha private a le phal dil na tur form chau ani mi then khatin
motor thar lak phota chumi zawa private le tur emon lo ti thina ma se ni mi alawa I motor hlui kha private le phalna ilang sak phota nga ya private ai le fel nuwa motor thar kha ila thei chaw ni ti chuanin private le phalna chu chaltlang transport office a hanin I dil le phota nga fee te engkim ipek zo vek nuwa ti chuanin private le phalna kha alo chuak chaw dona chumi ngak tur po chuanin car khat tal chu nge ngai ni ti chuan I motor le tur kha alo rim chang mai lo ani chuanin I nga le det anga ya ti chuanin motor thar le tur po chuanin car khat vel tal I nga ngai don ti na ni ti chuanin thakhat tal chu alo bera replacement ti tur hianin nga nge anga ya ni ti kha kan soi du boka ti chuanin I document kha private a le na smart card an pe chuak ang changa ti chuanin private le na form kha an pe chuak ang changa ti chuan chumi mang chuanin motor thar dealer te hnen a khanin vali to mai don ani taxi flying permit ti ve kha chu motor thar I lei to nuwa registration te number plate te engkim an bel to nuwa khanin chaltlang an transport office a hanin I han deal le anga te chuan I han ngai ven le mai dona fitness te PNG all Mizoram ti vel a permit nem le ho chu ati dan in shell vek to ni wangin ton tunga chuan kan soi tel lo mai anga kati zong kha ton tuma karon ti chua the chu ani a in lo tangkai phui ve nge ka be se ya tunami kha keima ton hriat atanga ati dan kal mang ka hriat dan karon soi mai ani a hei tha jok le fel fai jok te in hriani chuanin ol sam jok ati dan ol sam jok te in hriani chuanin comment lama khan in lo share ton don nia thil ho deuh in hriat ve mai ta na tha chu kan thrilang chu hetiang BS6 Suzuki Access tuna chuak thara hianin petrol hi tanki full pop hian thun lo tur ani full pop a thun chuanin a miss du'a anung thadu lo thin ani chungwaka a size tan ti thlak hian anung thei mi lo nia amak ve khop mai